Thlirtu leh ngaithlatute chibai ka buk leh vek a che u. Mamit tlangval Dina chuan a inhlawhna liau liauin R15 a inlei ve a. Chu a bike inlei thara chu hmuh hrehawm an lo ti deuh nge, an lo it sik deuh nge mawni, heti hian a bike an hal sak a ni. Engpawh ni se bike a bike Dina bike an hal sakna video en thlir phawt teh ang. Tunah ka bike a kang a kang vek tawh hei awi ka la thar chi chhing te din ka lei a engtia tih chi nge. Umm khalai kha ka bike a kang a rawn tih vel a rawn tawng a kha a rilru nat thlak dawn lutuk a ni. Tunah hian ka bike a kang a kang vek tawh hei. Tunah hian ka bike a kang a kang vek tawh a rawn tia tah aw in a rawn sawi a ni. A rilru a na dawn lutuk. Cheng sing riatin bike second hand lei mah ni se a tan chuan a thar a ni. A chhan chu a thawh chhuah liau liau a thawh rah sengin a lei a, a tan chuan a thar tluk a ni. A hlu dawn lutuk. Mipa meuh an tah tawh hi chuan an na a ni. Aw. Awi ka la thar chi chhing te din ka lei a. Engtia tih chi nge? Ei tu tih nge engtu bike ka la ka lak thar in hal sak kang vek tawh. Mamit tui dai thlen hma. Engtia tih cheng aw eng FIR thei ka chak khawp mai. Awm thei zawk zawk kan ni si lo a. Umm FIR FIR thei luh ka chak khawp mai a ti a, chumi hnuah mi awm thei zawk zawk kan ni si lo a a ti bawk a. Khalai khan thinlung a va chhun ve. Mi awm thei zawk zawk ni seng chuan e a pawi lo hei chu second hand mai mai ka lei a, a thar a dang ka lei mai ang tih te pawh a ti thei. Mahse mi awm thei zawk zawk an ni lo. A neih chhun liau liau a inhlawh ve tang tang na in a lei ve a ni a. Hetianga lo titu hi chu a va han sual em, a va han sual rapthlak em. Mi thil tha neih a hmu thei ngang lo a ni he pa hian. Aw, a bul velah hian cctv te a awm ve bawk si lo va, tunge tih erawh chu hriat a har ve deuh mai thei bawk a. Mahse, man chhuah a chak awm khawp mai. Man chhuah a kut ruh te vuak tliah vek a ni chak awm ni. Aw, a thinrim thlak tak zet a ni. A neih chhun liau liau in a lei ve a, hnathawh a hahthlak tehlul nen. Umm hei hi nih hi a bike lei chu aw aaa va han kang nasa ve. Tlangval Dina chuan a inhlawhna liau liauin R15 a inlei ve a. Chu a bike inlei thara chu hmuh hrehawm an lo ti deuh nge, an lo it sik deuh nge mawni, heti hian a bike an hal sak a ni. Bike neitu hi nitin inhlawhfa chawpin a tuak ve tang tang awm si a, misual kut hlei avanga hetia a awm a nih chuan neih ang ang han thawh khawm a, lei sak dan han dap sak ve a va chak awm ve. Umm. Youtuber pakhatin min lo request na angin description ah khan a gpay gpay theihna no kan lo dah lang ve dawn a ni. Khawthlir news in a rawn ziah dan chuan March ni 20 sanghnih 26 din Mamit in R15 V4 bike a lei thar chu tukin khawvar hma khan Mamit leh Bawngva inkarah misual in an hal sak. Thu dawn danin Dina hian nimin khan bike hi Kawnpui ami cheng singriat in a lei a, Duty tura a kal nghal avangin a chhungte pawhin bike hi an hmuhpui hman lo a ni. Dina hi highway kawngpui siam mekah a inhlawh avangin nizan khan a duty a, zan dar sawm leh chanve velah a mu a, zing lam dar thumah a harh chuan bike hi a en dik a. Hetih lai hian engmah harsatna awm lovin a la him vek a, zing dar nga vel a harh leh chuan ṭhelh ngaihna awm lo khawpin a lo kang tawh a ni. He thil thleng chungchangah hian tukin khan Mamit Police Station-ah FIR theh luh a ni a, Police-in an en dik nghal a ni, an rawn ti a ni. Hei a khawngaihthlak khawp mai. Theihtawpin thlantui farin a inhlawh ve a, Two wheeler neih ve loh chu tiin a inhlawh ve a ni a. Umm, two wheeler neih ve loh chu tiin a inhlawh ve a. Thlan tui farin hah takin rim takin a thawk a ni. Chung tiang rim taka a thawhna rah chuan bike a inlei ve a, mahse lo hmu thei lo an awm nge maw ni. A titu hriat chhuah a kut ruh te vuak tliah vek a ni chak awm ni. Mi nei nung zawk zawk pawh ni lo. Hetiang a neih chhun liau liau hah taka a thawhna pawisa in second hand a inlei ve a, a lo hmu thei thlawt lo a ni, a it sik vang nge niang. A va han sual rapthlak em tiru. A tluan pawh tluang lo ang hepa hi chu. Umm. Dina, a va han leinat awm em? Hriat chhuah hun erawh a la awm turah a ngai ila, lang lo tura thu ruk engmah awm lo tih a nih kha maw tiru. A thinrim thlak tak zet a ni. A khawngaih thlak bawk Dina. Mipa meuh an ṭah tawh hi chuan a na thawk khat a ni tih. Dina, a khawngaih thlak tak zet a ni. Bike thar hei ai ṭha nei ngei turin duhsakna ka hlan e. Tunah hian ka bike a kang a kang vek tawh hei awi ka la thar chiah ching te din ka lei a engtia tih chi nge lawm thei zawk zawk kan ni si lo a.